Hello thlitu te chibai vek ule tun tuma ka rawn kawm tur hi a hmel in hmu phat atang hianin tunge ni tih tam tak chuan in lo hriat tawh viau ka ring a, social media lama Sailo nu te kan hriat lar em em mai kha nia, ani hi nu fel tak mai ania. Midang te tana a hun leh tha te, a sum te ui lova pe thin tu, ram leh hnam hmangaih em em tu mai a nia ni hi. Vawiinni ah hian kan han kawm thei dawn a, a chungah hian kan lawm tak zet a ni. A hun chet tak karah hun tha tak te min han pe thei a, a buai em em a ni hi. A vawiinni ah hian a felna thuruk an han zawt chhuak dawn a ni. Fel lohna thuruk chu kan duh lo a. Tiraw? In lo thlir zel dawn a ni. Fel lohna tam tak nen. Awle hei kan han inzawt tan dawn a zawn a, a hmasa berin self introduction hi min han pek sak hmasak se a nihna tul a tih ang ang. Ka lawm a hetiangin hei. Eng lo na in biak biang biak na te mai ang kan nei dun hi fela thuruk kan nei dun hi ka lawm em em a hei ni fel chu ka ni lo a mah erawh chu thei thei tawk chu awm ve ang a tiraw hei mah ka hming tak tak hi chu Thawngthluai a nia maw Mizoramah chuan Pithluai hi min tia ka fapa hi Sailo. A nia, Sailo thang, za thang a nia, Sailo nu min tihna hi a nia, kan khua hi lai tlangah hian Chin ramah Tlangpi, Tlangpui ti mai Tlangpi khua hmanah chuan Pautu an lo tih thin Mizo ho maw Mizo Mizo tih leh Mizo Lusei an awm laiin Pautu khua an lo tih thin kha nia maw Hetiau bul a nia chu chu Tlangpi khua ka nia Burma lampang a nih chu chuan Fa pathum ka nei. Ka fapa upa ber chu Sailo Thang Za Thang, chuan Rosie Za Thang, chuan te ber hi Cross Pari Za Thang a nia. Ka pasal hi Mang Cung Lung a nia. Ani hi JL High School ah hian kum sarih a thawk. Burma Civil Engineering a nia maw? Chu chu 88 ral tlan khan kan rawn tlan ve a. JL High School ah khian kum sarih a thawk a, Pizuali te ho nen. Mizoramah kum sarih kan awm a ni. Aw ni tak chu. Ka lo nu tin a kan hriat lar dan che nia mi tam takin engtin nge Sailo nu te an kohna chhan che hi min han hrilh hmasa ta che. Ka fapa upa ber Sailo Thang Za Thang a nia maw? Keini hi Za Thang thlah kan nia kan pa te hi chuan keini lai ni la zo tlang mi ho hi chu fate hming pu khan kan in ko a maw? Sailo thang a mi tihna a nih chu. Chu Sailo thang za thang thlah. Sailo hnam chu kan ni lo. Sailo hnam emaw ka lo ti chu lo. Ni lo. Za thang thlah kan nia Sailo nu min tih vang a ni. Min tih na chu nia. Hriat a nuam hle mai. Chuanin hei mahni khanin Australia lamah khanin Chin Chiu-pin award te an va sem tih te kha kan lo hria a. Khami ah khanin hei Chin Chiu-pah hianin i fanu hi CEO a nih ten kan lo hria a. Hei hi min han hrilh chiang ta che. Nia Chin Chiu-pi maw? Nia hei Laimi kan neih hei Chin Chiu chu ni ve a. Ka fanu Rosie Bawithapari hian 2012 atang khan chin thu phe lo nei ania maw chu chu award te kha vawi sarih na kan han sem ve tawh a Mizoram ah te pawh vawi hnih lai kan rawn kal 2022 leh 24 ah ania chu chu hei Lawngtlai ah vawi khat Aizawl ah vawi khat kan ti a khan Australia a vawi sarihna award kan va sem a nih chu chuan thil chungchang kha maw ka zawt dawn min ti tho a han sawi belh ka duh chu maw englo chin thup atangin Chhinlung chhuak artist pawh kha han hring ta te rawh a ropui ka ti kha kha aw Chhinlung chhuak artist kha keimah leh CZ leh Dado charin kan phuah a nia. Red paper ah khian kan thu a maw? Thingpui in pah in eng nge tha ber ang Zo hnahthlak music tih nge tha ang eng nge tha ang tih te kha Chin Chin and Mizo music tih te kha kan han ti kual a oi Chinlung chuak artist hi a tha ber lo maw ka ti a aw a tha kan nu thlang thiam an ti a ti chu. Thinlung chhuak artist We Are The World kha an rawn sa ta a, khawvel pumpuia hei kan ram buaina te pawh hei Mizoram a lo awm ve, Burma a lo awm ve, Chin ram a lo awm ve tih pawh kha mi tam takin khawvel pumpuia an hre an hriatna a ni ve maw? Kha khami chhinthup kha hei Mizoram kan kal lai pawhin hei tha takin min welcome a, tikhan mawi takin hei nuam nuam takin tikhan kan ti thei a, Mizoram chungah pawh kan lawm tak zet a ni. A ropui hle mai, chin chu awm hi maw a ropui ka ti. Chuanin hei a hming a hming in lo phuah dan te kha khai idea aw idea in nei tha hle mai ka tia maw chin chu tia hming in lo phuah dan te chuan thinlung chhuak artist tia in lo phuah dan te kha maw a mawi ka ti. Ka duh ber kan thlan kha nia maw keimah pawn tawngtaina nen kan thlang a, ka fanua interest zawng ni bawk a, mi zirtirna leh hetiang hi Rosie hi a interest zawng a nia maw an pahnih te hian Cross Party pawh chu chu tunah he helai after school pawh hi Cross Academy Chhinthup a tih pahin helai Cross Academy hi after school hi kan hawn kan hawn ti vel a maw chute chu hei kan sawi duh a ni. Aw ropui hle mai hei chuanin i fate chanchin hi hriat chian leh zual va chak awm ve min han hrilh ta che. Fate hi a hmasan kan pa hi maw chu ka sawi ang chuan kan hei alkha zathang thlah a nia maw. Civil engineer in a thawk a, chuan hei te eiah kan rawn kal ta Aizawl ah kan awm a kan pa chu hei englo za sai Mangchungnunga za thang a nia ka fapa hi Sailothanga za thang a nia a pa pawh evangelist in free evangelist in a thawk a hmun tin ah a kal rawng a bawl speaker in maw hei thusawi te a ti a. Keimahni chin ho awmna khawvel hmun tinah te khan min sawmna piangah kan kal a, keina changin ka zui. Chuan ka fapa Sailothang pawh chutiang thoin a nih hi Free Evangelist in BD a zir zo a, tichuan PhD hi online in muang changin ka ti dawn a tia chu chu hman lo takin hmun tinah khawvel pumpuiah A kal ve nih chu Sailoa pawh chu nupui a nei a ti hei tun hi fa an nei tep chun fanu panga hian fanu te fanu an nei dawn a maw chuan ka fanu upa ber a lai kan ti mai ang Sailoa lak chiah hi Rosie Bawithapari chu a nia hei Cross Academy hi hei a enkawl a maw chhingchhip a enkawl bawk a tichuan Cross Parmawia te zawk hi. School ah a thawk a, master zir pahin helai school hi a u nen after school hi an enkawl a nih chu. E, i fa ten puitling hle mai an chhuan awm hle mai a. Pathian vang viau viau nia maw. A ropui lutuk chhungkua chhuan awm tak chu in ni nih. Hei. Felna thuruk a nia tiraw? Aw, felna thuruk hlir kan sawi dawn. Felna thuruk chauh. Felna thuruk chauh. Chuan in pa kha JL High School Aizawl ah a lo thawk tawh bawk ka tiraw? JL High School ah hian ka kal tawh sin kei pawh. Pawl riat ka niin maw? E, a nih tak chu. A se rei a rei ve tawh a. Engtik kum nge tih a ngaihtuah fe ngai. Raltlan khanin in rawn kal tih kha i sawi ta tiraw? 88 kumah khan chu chu engtin nge a hreawm em Mizorama khatia in rawn kal khanin khatiang hun lai khan? Ya khatiang hun laiah kha chuan maw nuam deuhin kan awm thei ti mai ang. Raltlan in raltlan in 88 buai vang khan kan ram chu hei sipai sorkar hnuai buai reng a maw kan rawn tlan khan kan pa te pawh hi chu JL High School a thawh chu sorkar hma thawk thei leh teacher leh hei office ah te hmun tin ah hian sorkar hnuaiah pawh thawk thei an turin maw rawn tlan zawng zawng kha mathematics teacher te te khan an support ah te pawh maw hei an awm. Tun ang chu a ni lo. Khade ang a nuam taka kan awm laiin kan pa phei chu mathematics ah khan hei expert kha ni ve maw engineer a ro ni la tak nen a kha hei tutoring te pawh kan tia hei kan khawsa dan pawh maw har har lo nuam tak in pawh kan sa thei chuan Mizoram ah khan awm hlan kha kan tum ta a ni. Amaherawhchu 1994 ah khan Hei mi pakhat sual vang khan raltlan hnawt chhuah tum kha kan tawk ve maw? Khan an rawn man a kan pa pawh kha hei Burma mi an ni foreigner case khan kan mikhual zawng zawng leh mikhual kan nei thei lutuk a maw? Hei an khatah hian 15 te 10 te khan kan mikhual ka u te ho pawh an rawn man vek a kei kha ka nau kha nili chauh a ni a te ber hi maw cross bar hi. Nili chauh a nia khan a ni hi chu mai rawh se nau nen an ni bawk an tia police ho khan tikhan lungin ah khan Aizawl englo eng enge kha Aizawl central jail kha khatah khan an hruai nih chu kan an vai khan kan pa pa pawh ka u te pawh kan pa pawh ni se tikhan an hruai vek a tikhan aw hei nghet taka awm kan lo tum hi. Hetiang a nih reng chuan in leh lo chuti lai chuan in leh lo nei pawh an hnawt chhuah hnawt chhuak zingah khan an tel ve maw? Hetia hetiang hian kan awm reng thei dawn lo a nih hi tih khan ah ka ngaihtuah aw ah eng nge Korea nge kan kal ang USA ah tih kha kan han ngaihtuah khan Korea awl zawk ang kan tia Korea ah khan kan pa khan kal chhin a Seoul ah khan thla ruk a va awm a maw mahse. Ai Korea chu ka paih lo USA zawk ka try ang a tia tih khan USA kha a han try leh a maw USA ah khan a kal thei ta a tichuan 1996 ah a nih a kal a keini hi 1997 ah political asylum in min rawn ko a hei USA kan thlen na ania a khati lai te ah khan khan ve tu chu khami min man kha maw kei keini van duaina kan ruat a hmangaihna lan tir tu te hla a awm ang khan. He khalaiah chuan ka lungai em em a ka tap nasa lutuk a rilru lutuk hi amaherawh chu hun a han kal a aw khami kan lo tawk a Josepha angin Pathianin helai ramah hian lo kal sela he American ramah an ram buaina tan thahnem tangkai mi tur leh kan ram buai tur hi Pathianin a lo hre lawk aniang bakah hnam chungchangah khan chiang zawkin Pathianin training min pe tih hei ka ngai a maw tawk tir tih kha a chhan chu khami hmaah khan ram chu ka hmangaih tho amah leh chu ram leh hnamah hian ka chiang lutuk leh vang hian hnam khat min man thisen khat min man leh nau min man tiang zawng khan rilru nat zawng hlirin ka ngaihtuah a maw amah erawh chu khami atang khan aw hnam khat kan nihna hi chiang leh zual turin au chhuak tu tur leh hei thawk tu tura Pathianin hetiang te hi min lo tawk tir a nia bakah kan fate pawh hi khatah khan lo awm ila hei tun ang dinhmun an ding thei lo mai thei a maw chutah chuan rawngbawl tuin an vaiin hmeichhia pahnih pawh hi hei rawng an bawl a maw chutichuan hmun tinah an kal a an sawmna piangah training an pe a maw thalai leh hmeichhia sikul ah hian Sailo chu thalai zing leh upa zingah pawh ni se an kan chhungkaw in heti hian Pathian rawng kan bawl theihna hi kan harsat tawkna leh chuan hei hnam kan hmangaih leh zual pawh hi khami atang khan a nasa leh zual a nih chu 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 nia ka hriat mai tawi te. He tha lutuk aw tha lutuk a hria zauna nasa tak a ni chu chu maw raltlan ho te na harsatna an lo tawh dan tiang khanin nang nangmah ngeiin i lo experience a hriat enge a hlawk thlak ka ti. Aw khami lai raltlan kha maw Raltlan kan ni nan chu ka chhuah ang chuan sorkar ah an lut thei lehkha thiam ho chu maw zirtir tu ata dang dang ah hei te khan an hluh tir an thawh tir a kha kha kan zia awm tunah khi chuan hetiang hi hei dawr te pawh khan phal dawr neih te pawh an phal lo a tichuan sorkar hna phei khi chu kan lehkha thiam kan doctor ho pawh kan hmu thei lo a nih khi aw a inthlauhna te chu a awm ve a. A dik lutuk chu chu maw? A bik takin hei Mizoram lam atanga hei kan milar te leh Kawlram lam atanga kan milar te rawn kal reng reng hi. Nasa tak hian i rawn buaipui thin a, i lo buaipui thin a. Hei hi a ropui ka tia i thil tih hi maw? Nu tam tak leh pa tam takina an ti thei lo thil a nia. Hei hi eng nge kan lo hriat tawh thin angin USA te chu kan hun hi a hlu ni maw? Kan hun hi a hlu a, hmun dangah pawh a hlu lo tihna a ni lovin helai chu living cost te hi a sang em em a, chuvang chuanin midang tana kan hun va pek tur chuanin hmangaihna leh ti tak zet ti mai ang maw in sacrifice tak tak a ngai a, khangah khanin mi tam takin kan tih thei lo nih chu maw, kha khan ang chuan i ti thei tlat a, hei hi a ropui ka tia, midang tana hetianga i hun hlu tak te i seng theih hi maw a ropui ka tia, i ngaihsan awm ka tia, chulai te chu engtin nge kan milar te hi engtin nge I lo mi khual dan thin, an lo bem hmasa thin che nge nia, engtin nge tih te kha hriat a va chak awm ve. Nia, a tir ka sawi ang khan maw hei hnam ah hian hmangaih dial dial a kan awm a. Nia, a tir ka sawi ang khan maw hei hnam ah hian hmangaih dial dial a kan awm a, mihring mi fel ho leh zaithiam englo Talented nei ho hi chawi kan dan, promote dan kha maw a pawimawh em em a, heti khan pakhat leh pakhat pawh relationship tha neih kha hei a pawimawh in ka hria maw, chu vang chuan chin thu pawh chu award kan pek na chhan pawh chu talented nei ho zai ah te, thu leh hla ah te, business ah te pawh ni se kha kha hetiang a chawi kang tu awm loh kha chuan promote tu an neih loh kha chuan Ti hian an liam mai mai a maw? Chuvang chuan hei thil hi chu hei Pathian duhzawng pawh a niin ka hria a, hei hmangaih dial dialin ram khat kan nia, Mizoram mi lar ho pawh hetah rawn lar ve rawh se, kan mi lar ho pawh khitah lar ve se la, khata tang khan relationship tha neiin hei kum khatna kha tak leh zual tur kha ka ngaihtuah reng kha nia maw? Chu chu hei a rawn kal apiang hi chu ti hian. a rawn kal apiang ni lo buaipui theih loh pawh chuan awm ang mahse an rawn pan deuh te ho hi chu maw ka lo buaipui ve thin a hei hi nia hun pek leh pek hi maw pawisa pek aiin a har zawk aw a dik lutuk chu chu maw a dik lutuk chu chu pek aiin a har ka ti chu chu nia ropui ka ti ka ngaihsan em em che leh i fak awmna em em ka ti chu maw aw kha kha kei hi Pathian zara hei Freedom Home Care ah hian outreach coordinator in ka thawk a maw aw ni chu aw chu chu ka hun hei office kal ngai lem lo hian a hei phone atangin tih theih ka nia Aw Pathianin hei hi min pek a nia, Pathian tan hian ka hmang ve ang tih kha ka ngaihtuah a nia. Chu chu pakhatna maw? A nihnaah chuan keini nupa hi Kohhranah hian Chairman leh Secretary hi kan rawn thlen kum atang hian 1998 a ni chu kan rawn thlen kum tawp ah 99 Kohhran Maryland ah kan din a, khatah pawh khan chhungkaw kim a awm chu keimahni chhungkaw kan nia. Chairman leh Secretary deuh hi a ni reng a bawk ang pa hi chutah chuan a rawn kal apiang hi hei kan inah hian an rawn thleng ve chuan a bul berah chuan Vanlal Sailoa kha an kohhran an sawm khan a rawn riak a zan khat chu khat atang khan leh hetah Indiana kan rawn pem khan a rawn kal leh a 2016 ah khan oi ka nu inlah in rawn awm chuan in inah hian Thleng ila tha a awm aw kal chuan a tia e thleng lai duh te chuan a pawi lo nia ka tia tah khan thla ruk kan hnenah khan awm atang khan Vanlalsailo atang khan dang ho pawh kha maw tikhan connection kha tikhan a lo awm zel a ai kan han inbiak takah chuan ni e theihtawp eng emaw bazar an duh pawh in ni se thlenna inah pawh maw tikhan an rawn hmang ta a. Mi tam tak an mahni pawh an fel a maw? Ho hi zaithiam ho pawh hian fel ve em em a tikhan fa te angin ka nu ka nu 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 min ti bawk a maw? Kei pawhin ka hmangaih an mahni pawh an min hmangaih a min duat em em a tikhan tikhan kan ti chho zel a nih chu a thuruk felna thuruk i tih kha maw? A thuruk kha maw? Pathian a pakhatna Pathian a dik pek lo chuan a awm thei lo a nia. A pahnihna hnam hmangaihna. I pianthar chuan i hnam, i ram i hmangaih. A dik lutuk. Ka pianthar hnu hian ka ka ram leh ka hnam hei zohnahthlak ka hmangaihna hi a kal leh a zual leh hei lehzual ti mai tichuan Ropui lutuk. Khan a pathumna ah chuan hei kan insuihkhawm chuan thil tam tak zohnahthlak ho zawng zawng chhinlung chhuak kan han insuihkhawm chuan hei hei keimahni hnam zingah an thil ropui tak kan ti thei ang. A dik lutuk. Hei hmun khat kan nih tih hi nakinah chuan maw thisen khat chuan blood kan nih hi hei chiang leh zual turin thalai te pawh kan hrilh a ngai a. Chu chu zai thiam te leh mi popular te atangin hei han hmasat kha chuan a awl leh zual a ni chu thil kha politician te maw chu hei ka ngaihdan kha nia hmangaihna. Chhung a liuh luang liam a nih chu aw. Pakhat mahni tan pawh helaia pawisa lampang pawhin eng emaw zat kha chu hlawkna an hmang ve a, tikhan hei khelaia an ram an va haw hnuah pawh hei hnam khat kan nih khan chiang ve leh zual Ni e, ni e, i thil tih hi ropui ka tia maw? Ni ropui tak i nih ka tia kei chuan midang te paw'n an tih ngei ang che tih hi ka ring a. Chuanin engtin nge hemi hnam inpum khatna tur hianin engtia hmalak zel nge i tum min han hrilh ta che? Hei hei nia theih tawp kan chhuah vek a ngai. Tumtu an awm lo chuan a theih lo bawk a maw? Chu chu Mizo Lai Chin tih hian a hranah hian ngai lo in kan vai chin in chhuah Zohnahthlak kan ni vek. Pakhat ka hriat chu maw mahni lawkah hei Duhlian tawng Mizo tawng hi maw Duhlian hi Chinram ah piang an ti. Tikhan Chinram ah hian hei lei tak atangin an rawn kal a tikhan Duhlian te chhungkua chu maw Duhliana chu Lai hming pawh a nia Duhlian chu chu Tikhan an rawn kal a, dawn khi, dawn ral pel te khi mipa ho hi Mizo tawngin an tawng a maw, hmeichhe ho hi Lai tawng a nia. Chu Mizo tawng he pipu tawng hrim hrim ah hian Lai tawng hi a tam tiraw. Kha kha chumi duh lian chu Mizoram ah a va kal khan amah Mizoram ah khan Amah anga tawng ho kha Juliana kha Mizo tawngin a lo tawng a nih chu. Lusei tawng kha chu kha kha Duhlian nia lai a ni tho alawm a rawn pian na chu lai a ni tho a. Kha a hre lo hian tam lutuk a maw. Chu chu ka ni Duhlian tawng a kha tunah hian Hei mi tam zawkin Mizoramah Mizo tawng an han tih tak a ni ta a. Hei Mizo tawng tia a rawn pian chhuahna hi chu eng nge ti mai ang a rei hlei nem ti mai ang aw. Khap mi chhungah khan kan awm vek kan zu vai khan kan bala zawng zawng hei inkhat ho kha maw kha kha hei tunah chuan social media hun a ni tawh a. A ti tangkawn tam tak in hre tawh ang a, an hre tawh sa che niang a maw? Kha khang ho kha hei teh khi nan tu Chinlung chhuak artist kan tih pawh khan tam tak thil kha an sawi tawh te Ni e, ni e, a dik Social media atangin, zai atangin, thu leh hla atangin, politician atangin te hian hmun khatah hian ram dang dang ramah min hei British ho min then ho kha min suih khawm khi kei chu ka duh ber a ni chu chu hma chu kan la zel ang a bikin hmalak na ah hian maw Mizoram hi pawimawh ber in ka hria chua tunah hian ramhim kan neih chhun a nia ramhim kan neih chhun a nia ta a ti rawh pakhat te a hei a chhe vel khan kan buai vek engvangin Mizo tawng Pathianin Hei Malasawm, Mizo Pathian, Mizoram hi Pathianin Malasawm a, kha khatah khan keini an in malsawmna kha raltlan kan nih lai, hei in malsawmna dawn kha an han kan chang ve kan ti mai ang, chu chu malsawm, a malsawm mite ho khan mission ah keini raltlan ho leh a chhehvel zawng zawng kha hei Pathianin malsawmna in dawn kha, kha mite tan khan in hman. An hman an hman ve tur a ni tih ka ngaihdan a nia maw. A dik A chhan chu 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 tak chiah chuan hei in tawng hi number one a niin ka hria. Tawng kan thiam chuan kei pawh tawng Mizo tawng thiam lo ila min kawm duh dawn thei em tiraw. Hetiang zawng zawng hi ka buaipui thei lo ang. Tawng kha a pakhat nah han dah ta ila. Kha kha Mizoram hi turah kan han bur luai luai lai hian. Hmangaih taka min dawngsawngtu Mizoram hian maw hei hmangaih taka min dawngsawngtu Mizoram chu engtin nge an tawng chu kan hmangaih ve lo hei kha kha a ni ta tun hi chhan tha tak kan ram buai leh a chheh vel buai hi Mizo tawng atan leh Mizo hei tawng atan hian Pathian hi an hun tha hi min pek ah hian ka ngai a maw chu chu tawng atang khan kan inpumkhatna hi Number one a siam leh Aw ni e. Mizo hla kan khua pawh naupang ho te ten ram buai hnu hian naupang ho te ten Mizo tawng an thiam vek. Chuan Mizo hla kan sa bawk. Hla tang enge a pawimawh zia chu a sawi thei ta tawh. Tichuan chumi chhungah chuan Mizoram hian engemaw te te hmuhsit tu te changkang lo deuh ang ti mai rilru changkang lo ho hian maw hei ral tlan ho thil pakhat kha sawl ral tlan ho an nia ang hmuhsit na tawngkam thiang te an hman chuan khami thinrim ho khan engtin nge khami tawng hmang tawng khan zir duh ang te rawh a dik lutuk dik lutuk kha min hmuhsit tu te tawng kha chu zir peih lo ang tawngin Mizo tawng a mi in fuan vek a nih kha chuan hei common language ah pawh kan hman theih kha chuan maw pakhat in pum khat pakhat hei nasa deuh in hei a thang chak ang tih kha ka ngaih dan hi a ni ve a maw a dik lutuk chu chu maw Mizo ka let ling a tikhan hei thu leh hla atang hian tam tak hei chuan keimah theih tawk ten ka thawk ve a maw kha kha ni chu chu chuan Kan inkarah hian tunah NGO ho leh hei politician leh keimahni lampang ho eng emaw thuneitute ho pawh hi inkawm ngaih dial dial in maw thil hi thawk dun ila tikhan kan inpumkhatna khan a nasa leh zual ang tih kha. A dik lutuk chu chu maw i ngaihdan chu ngaihdan tha tak mai a ni. Nufing tak i ni tih chu hriat khawp mai. Hei ngo hi hei chho lah pa nan te kawl chuan maw. Hei thlaruk chhung hi a reh thei lo a ti hian a khat reng maw. Hei mawi lutuk khuan ti dai tawp an hmel hian tiraw. Aw aw ni tak tiraw ui a nuam e in school an Cross Academy tih nia an academy hming hi hei hi an in ni lovin an academy an school compound vel leh building vel awm dan a ni ta a hei hi. A a nuam khawp mai a zau sia maw e i pangpar ho hi mawi khawp mai in academy ah hianin zirtirtu engzah nge awm in academy a i teacher sawmkawn a awm a maw aw chuanin aw student aw student sawm zahnih maw aw ni chu. An va han tam em em aw i mawi lutuk. Aw. A tirah an zuar pangpar hi aw. Ui hmuhnawm lutuk. Zawhna in zawt pah ang aw. Aw. Kan hnam nuna mawi i ti te zinga pahnih min han sawi sak tel e. Tlawmngaihna nun Zohnahthlak chhuak ho in tlawmngaihna nun kan nei hi maw? Hei hi chu ka mawi ka ti thei lutuk chuan aw pakhatna chuan Kristian kan nih hi pakhatna nia chuan Kristian theuh theuh ah pawh tlawmngaihna nun nei lo an tam. A dik lutuk aw. Tlawmngaihna nun Mizo tlawmngaihna nun tih hi mawi ka ti ber hi nia maw? Pahnih min zawt a pahnih in ka chhang mai a. Eh thank you. A ni le khawvela i mi ngaihsan ber tunge chuan a chhan leh vang min hrilh bawk la tiraw? Khawvela ka mi ngaihsan ber chu maw? An tam tam lutuk a, an tam lutuk a pahnih khat rawn sawi tur hi a. Pakhat chauh. Pakhat chauh chu maw? Thil a ni tlat a chu rawh, Lal Isua. A ni lo, Lal Isua kha chu i khawvel leh van engkim universe ti tawh mai ang aw. A ni ta a, a khawvel mihring ah hian min siamtu tel lovin engtin maw? Mother Teresa maw? Aw. Aw aw. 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 Umm. Umm. Khawvelin aw khawvelin a ngaisang reng bawk alawm tawh aw. Umm. I mi ngaihsan atang reng reng chuan mi fel tak a ni tih a hriat khawp mai. A lawmawm lutuk chuanin ti hian kan ti leh daih teh ang. I chetchhiatna i la hriat reng pakhat i chetchhiatna hei chetchhiatna kan neih thin hi hrem kan theihnghilh thei lo a awm hi pakhat i theihnghilh thei lo zinga pakhat han sawi teh le. Ni dawn lutuk in chapo lutuk tih kha chuan Mizo tawng chuanin proud tihna kha a ni sia tiraw? Chuanin Lai tawng kha chuanin engtin nge tih kha aw fiamthu ka duh lutuk tihna kha a ni ti sia ui a inletling Eng nge a inlet ling a in opposite maw? A ni dawn lutuk. Ka chapo lutuk i va tihna kha ni mai lawm tur aw. A ni dawn lutuk i thusawi zawng zawng kha buai vek ang ni e. A ni le maw? Ka lawm kha mi ka sawi zawh khan ka in ngaihtuah leh aw aw ni lo hei chapo ti chu englo a nih kha ka tia maw hei lah kan thei thei pawlh nuai nuai mai zawng ka lai tawh a ni dawn lutuk a in ang pawh aw a ni lawm a ni le maw hringnunah hianin eng nge pawimawh i ti ber pakhat han sawi leh teh Lal Isua neih umm a tha lutuk keini Kristian tan chuanin a pawimawh ber a Kristian lo ho kha chuan an hre lo lawh lawh maw aw na i dawn tawh zingah nangma ti chak tu ber nia i ngai eng nge Kampa hian maw thil ka tih reng reng hian min fuih thin hei ti rawh ti rawh Pathian awmpui dawn Pathian hmangaih i nih kha min tia maw Kampa hian min fuih nasa. Sa thin a eng emaw hei kei khan nan kei hi CBC a che kan ti kohhran 125 ah hian nu ho president ah khan min thlang a maw hei kum sawm CBC awmzia kha han sawi aw aw khan ui kei heng pastor pawh ni lo maw degree pawh nei lo in enge president han chelh chu ka ti thei dawn lo ka tia kan pa in E! Ka ti thei lo tih chu eng lo tu ho tih chi a nih chu. Pathian hnenah ka tawngtai pui ang a, tichuan hei i ti thei mai dawn alawm a tia maw? Mi ka bula awm kan pa fuihna leh hei min tawngtai sakna kha keimah tan chuan tangkai ber leh Ti chaktu ber che. Min ti chaktu ber a nih chu. Aw, e in pa fuihna chu. A tha hle mai tiraw helai hi garage te ania engti maw heti hian kan kal kual heti hian kan kal kual vel dawn aw heng pawh hi school tho aw school building tho tiraw aw kan kal bawk anga tiraw sanglai te pawh saw tiraw umm. Chuanin kan inzawt pah zel ang aw. I pasal fanau te hian i tuina zawngah hian an support che em? Aw, support lutuk e, tuni chuna ka sawi ang khan. Aw. Hei ka ti hei hi chu ka tan a har ka tih hian a har kan pui dawn alawm tawngtaina nen hei tul hei tehkhen nan englo social media atang pawh engtin nge maw tih dan te te pawh khi min hrilh a tehkhen nan khen ba khi maw video edit khatiang te hei ka fate ho khi zirtirtu keimah chuan zirtirtu ka ber a ni chu. Ni e tiraw fate i nei puitling sia aw aw tha khawp mai ia nuvan nei tak chu i ni fate lah i nei puitling pasal lah maw pasal fel tak mai i nei bawk a nuvan nei tak chu i ni mai tiraw nangmah i lo fel bawk sia. Aww a nih maw? A mahse nangmah i fel em tin ni chu chuvang nih chu. Chuanin nangmah nihna word word thumin min han hrilhfiah teh le. I nihna i mizia tina ni mai. Aw. Ka humble. Aw number one humble. Ei Tehkhen nan ka humble ti tawp mai ang aw chu sawi lo sawi hriatna chu awm leh lo mai chuan hei minua hei nui duh kan ti minua tha let tak ni aw mi hlim thei deuh mai chuan zai ni ka ni bawk ai i zai thiam ni maw ui ka lo hre miah lo va ui i va han ui i va han all round em em Lo play thin lam e nakinah ngaithlak tur a nih chu eng erawh nakinah pawh kan la inkawm leh anga hun remchangah maw e zai te pawh i zai ve anga turaw e thlir ten an eng nge an ngaithla chak ang ka ring zai thiam ni lo in zai peih ka ni e ani le ha Bible verse a i duh ber min han hrilh tel e i nun ti chak tu ber atana i hman Bible verse. Bible Proverb maw Bawipa kha na lungchung dihlak in a bochan law phungthluk bia ngan pathum he panga Bawipa kha na lungchung dihlak in a bochan law nangmah fimnak kha i rin hlah na kalnak lam kip ah amah kha hngal law mah nih na lam kha an tluanter lai hei Pathian ah in nangmah fimnak in hngat sul a Pathian aw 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 Life ah pawh ka tawk zel a nia maw? Thinna ka nei lo. Thinna nei lo ka Pathianin tun thleng hetiang thil a ka ti te te pawh Pathian thinna kha ni. A kha ka Bible chang chu nia chuan hei Galatian ang an Galatian bung ruk chang sarih khian mi nan turah an seng zel ang tih khi maw? Khi khi hei ka sawi Pathianin sawi rawh min tih pawh ania. Ka thusawi na piangah pawh hei sawi tel turah khian ka dah thin a nia maw? Hei thil kan tuh chi tuh a pawimawh zia kha chi tha kan tuh chuan rah tha kan seng ang tih kha maw? Nitin tan hei hi chu pawimawh lutuk tih kha a pahnihna chuan a ni. Aw e a tha hle mai tha lutuk i bible chang thlan ho i duh ho chu maw? Tha ka ti hlawm lutuk. A leng tunah rapid fire round kan ti ang aw. Ah, tea or coffee? Coffee. Okay. Veggie or non veggie? Veggie. Chuan muhar or muhma? Muhar. Kan nih deuh fur tawh in ka hria ti lai chu tiraw. Thirtute tana thu cham han sawi sak ta che. Nia ka lawm lutuk hetiang hei hun tha tak min hmanpui a maw nangmah chungah pawh ka lawm tak zet a hei tichuan social media atang hian thil tha tam tak kan ti thei a thil chhia tam tak kan ti thei bawk a chutah chuan hei hmang tangkai ila tha zawngin in unauna ti chhe tu kha hei sawi lo ila u nauna ti tha zawng khan maw kum khatna tur kha sawi tam ila rilruah nei bawk ila tikhan hmun khat te ah thisen khat ram dang kan awm pawhin e kan thisen khat Mizoram atangin an rawn kal te maw Lairam atangin an rawn kal kan unau kan ni tiin hmuhsit na rilru nei lovin pakhat. 01 hei ngei dial dial in khawsa ila tichuan tunah hian Mizoram ah ral tlan pawh an tam ral tlan pawh kha Mizoram atang pawhin in mission hna in kawtah a rawn thleng tih khan lo ngai ula hei Pathian tina nen mission thil tam tak in nei a in kawtah thil a rawn thleng tih zawng khan min ngaihpui ula ral ral tlan leh hetianga rambuai vang a rawn kal zawng zawng a ei kawm ngaih dial dial in hmuhsitna awm miah lo in kan inkawm ngaih chuan thil tha tawng lampangah pawh ni se economic ah pawh ni se engtin mah kan thil tha hei kan ramah hian a thleng ang tih kha kan sawi duh a ni. Vai chungah ka lawm e Lalpan malsawm vek che rawh se. Awle, kan lawm em em e.